Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang. Johana lehkha thawn pakhatna, bung thumna, Pathian fate, ngai teh u, Pa in min hmangaihna chu a va nasa em, Pathian fa ah te min vuah tak hi. Chutiang chu kan ni reng a ni, kan ni reng e. Hemi avang hian khawvel in min hre lo a ni, amah chu an hriat loh avangin. Duh tak teh u, tunah hian Pathian fate kan ni a. Engtin nge kan la awm dawn tih erawh chu a la lang rih lo ve. Amah a lo lat a lo inlar chuan amah angin kan awm dawn tih zawng kan hria. Amah chu a awm pangai ang takin kan hmu dawn si a. Tu pawh ama chunga chu mi beiseina chu nei apiangin amah a thianghlim angin a intithianghlim thin. Tu pawh thil tisual apiangin dan pawh a bawhchhe thin. Sual hi dan pawhchhiatna a ni si a. Amah chu sualte la bo turin a lo lang tawh tih in hria e. Amah chuan sual engmah a awm si lo va, tu pawh amah a awm reng chuan thil a ti sual lo, tu pawh thil ti sual chuan amah chu a hmu lo va, hriat pawh hre hek lo. Naute u, tuma bumin awm suh u, felna titu chu a fel a ni. Amah a fel ang bawkin thil tisualtu chu Diabola atanga chhuak a ni. Diabola chuan a tir ata thil a tisual si a. Pathian Fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawhte a tih boral theih nan a ni. Tu pawh Pathian hrin chuan Pathian chi amah a awm a awm reng avangin thil a tisual thin lo. Pathian hrin a nih avangin thil a tisual thei hek lo. He mi-ah hian Pathian fate leh Diabola fate a hriat a ni. Tu pawh felna ti lo chu Pathian atanga chhuak a ni lo. A unau hmangaih lo va pawh chu Pathian atanga chhuak a ni hek lo. Inhmangaih tawnna. Hei hi a tir ata thuchah inhriat kha a ni si a, kan inhmangaih tawn theuh tur a ni tih hi. Kaina, misual laka mi, mahni unau thattu ang khan awm lovin, Engvangin nge a thah tak le? Ama thil tih te a sual a, a unau thil tih te a fel avangin. Unaute u, khawvelin an huat cheu chuan mak ti suh u. Unaute kan hmangaih avangin thihna ta kan chhuak a, nunna kan lut tawh tih kan hria e. Tu pawh hmangaihna nei lo apiang thihna a la awm reng a ni. Tu pawh a unau hua chu tualthat a ni. Tualthattu tumah chatuana nunna pai reng reng an awm lo tih in hre si a. He miah hian hmangaihna chu enge a nih kan hria. Amah chuan kan tan a nunna a pek tak avangin keini pawhin unaute tan kan nunna kan pe ve tur a ni. Nimahsela, tu pawhin khawvel sum neiin a unau tlachhamin hmu sela, ani chu lainat si suh sela, Pathian hmangaihna chu amah engtin nge a awm ang? Naute u, thu chavin i hmangaih suang u khai, lei chavin i hmangaih hek suang u, thil tih leh tih tak zetin ni zawk rawh se. Pathian hma huaisenna. Chu mi ah chuan thu taka mi kan ni tih kan inhria ang a, kan rilruin thiam loh, kan rilruin thiam loh min chantirna kawngah chuan ama mithmuh ngeiah kan rilru kan thlem dai bawk ang. Pathian chu kan rilru aiin a ropui zawk a, engkim a hre si a. Duh tak teh u, kan rilruin thiam loh min chantir loh chuan Pathian lamah kan huai a ni. Tichuan a thupekte kan zawm a, a mithmuh a thil lawmawm kan tih thin avangin kan dil apiang a hnen ata kan hmu zel thin a ni. Tin, a thupek chu hei hi a ni, A Fapa Isua Krista hming ring ila, amah aman thu min pek angin inhmangaih tawn bawk ila, a thupekte zawm chu A thupekte zawm chu amah a awm reng a, amah pawh chu amah a awm reng bawk a ni. Tin, he miah hian amah chu keimahniah a awm reng tih kan hria kan hria thlarau min pekah hian. A thuthianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.